Awle, hmasa in thlirtute chibai ka buk leh vek cheu a, tun tumah chuan hei kan hriat takin tunlaiah Pi Mapuii Tuesday Nightmare kan tih te, Pu David Sailo kan tih te boruak an nei lian hle a ni a, a court ah te pawh an la inlan rup rup dawn te pawh a lang a ni. Chutiang chu nia chuan tun tumah hian hemi anmahni pahnih mai bakah Pu Richard Vanlalhmangaia te nen an chungchangah khan IAS retire hei Pu Keria chaw a rawn tawng chhuak a ni a, ani hi a kan hriat angin IAS pachal a ni a, mifing tak mai a ni a, chuan tun tumah hian eng thu nge tuna Pi Mapuii te ho buaina chungchangah hianin eng thu tak nge a rawn chhak chhuah kan thlir ho leh dawn a ni. Chuan kan sawi hmain, kan sawi tak tak hmain a bikin Mizo zingah hian IAS pachal kan tih ang chi hi kan nei nual tawh mai a. Chuanin chutiang ang pafing parawn kan tih ang chi chu a hun takah thawm a rawn nei thin a ni. Chuan tun tumah pawh hian Pu Ke Riatchaw hianin eng thu nge a rawn chhak chhuah kan chhiar zui dawn a ni. Richard-a prosecution witness atan hman a nih chungchang a rawn ti kulh a, Pu Ke Riatchaw IAS retire zpm legal cell hian court judgement hi an bih chiang lo deuh a ang khawp mai. Richie hi he criminal case ah hian approver, prosecution witness, thuhretu atan hman a nih avangin accused zingah a tel lo a, a case hi court in a ngaihtuah tel lo a ni tih hi an hmuh hmaih a ni. Criminal case ah case a hlawhtlin nan prosecution lam hian thil tisual ve zing ami ngei approver ah an hmang thin a, approver atana an hman avangin case a siam sak lo thung thin a rawn ti a ni a. Pu Richie hi he criminal case ah hian approver ah an hman avangin a case ngaihtuah tel a ni lo a, thiam chang chu a ni chuang lo a ni. Special Court in Richie chungchang a rel tel loh avang hian David Sailo leh Nightmare hian an thuchhuah Special Court judgement an kalh lo a, an lakah hian contempt case siam sakna tur point a awm lo hrim hrim a ni. Dik lo taka sum an lak sak zing ami Pi Lalrengpuiin civil case mawni sut civil court ah a theh lut a, hetah hian Richie pawh case ah a tel ve a, a la in pending mek a ni. A rawn ti a ni a, kan sawi tawh ang khan a ni hi Pu Keria chaw a ni a, IAS pachal pafing parawn a ni a, a hetiang tak maia huaisen tak maia thu a rawn chhak chhuai hi mi tam takin an ngaihven nghal a ni a, Zoram pumpui a deng chhuak nghal a ni. Chu chu helaia a rawn sawi ang hian Pu Richian a case neih leh neih loh chungchang te pawh hei a rawn sawi chiang hle mai a, a la in pending mek a ni te pawh a rawn ti a, chuan helaia kan hmuh ang hian Pu Richie hi he criminal case ah hian approver ah an hman avangin a case ngaihtuah tel a ni lo a, thiam chang chu a ni chuang lo a ni a rawn ti bawk a ni a, Special Court in Richie chungchang a rel tel loh avangin David Sailo leh Nightmare-i hian an thuchhuah Special Court judgement an kalh lo a, an lakah contempt case siam sakna tur point a awm lo hrim hrim a ni a rawn ti bawk a ni a, engpawh ni se Tuna hemi thubuai kal mekah hi chuanin a thiam chang leh a thiam a thiam chang loh zawk kha chu rei lo te ah hian a ziap thu cheng lo a rawn lang nawlh dawn tih hi a chiang tawh a chu chu a hla viau thei tawh lo a ni. Chuan kan chhiah chhunzawm leh zel phawt ang. He sum laksak chungchangah hian khatih hun laia Mamco manager leh assistant manager Richie te hian Mamco bylaw kalin contract pek tiamin mi sum nuai 200 chuang an lo laksak a, Mamco Board of Directors pawmpuina a awm bawk lo a ni. Mamco tan tia lantir siin an sum laksak hi mimal account-ah an thun lut a, Mamco hminga thil tih a nih chuan Mamco account-ah sum a lut tur a ni a, mahse lut lo a ni. Mamco hi marketing leh a kaihhnawih thil buaipui tura din a ni a, civil works contract pe tura din a ni lo. Mamco aims and objects kalin he thil hi an ti a ni. Mamco dan an bawhchhiat bakah sorkar dan an bawhchhia a ni. A rawn ti riap mai a ni a, Pu Keria chaw IAS pa a ni a, a rawn tawng huai hle mai a, chuan tu tuma thil hriat hi a ni chuan in thu dik tak vek a ni tiin a rawn sawi nghal bawk a ni a, engpawh ni se he thil he event a hi chin fel a chak awm tawh hle a ni, chu kan chhiar leh ang thubelh Mamco Assistant Manager meuh ni phain Mamco kalphung leh din chhan hre lo ang mai a, Civil Works Contract zuartu leh pawisa dawngtu zingah a tel ta mai hi He Assistant Manager meuh hian a hre lo tak tak nge ni ang? A thurualpui ve duh hrim hrim zawk. Mi dik leh huaisen chu ni se Manager thil tihna ah hian a tel ve lo anga, hming sign tur pawn ti se a object ngam tur a ni. A rawn ti bawk a ni a. Engpawh ni sela nia kan sawi tawh angin kan video hmasa te pawh ka rawn dah tawh a ni a. Hei tun tuma Pu Keria chaw IAS retire rawn tawng chhuak zet hi chuanin. Mizoram pumpui a rawn deng chhuak nghal a ni a, chuan helaia a rawn sawi ang hianin Mamco Manager leh Assistant Manager Richie-a te hian Mamco bylaw kalin contract pek tiamin mi sum nuai sahnih chuang an lo lak sak a, Mamco Board of Directors pawmpuina a awm bawk lo a ni. Mamco tan tia lantir siin an sum lak sak hi mimal account-ah an thun a, mi Mamco hminga thil ti a nih chuan Mamco account-ah sum a lut tur a ni. Mahse lut lo a ni, a rawn ti a ni a, chuan a bik takin Khami Pi Mapuii leh Pu David Sailo tena RTI Act hnuaia an zawhna leh chhanna, sorkar in a chhanna ang chi khatiang pawh ka rawn dah tawh kha a ni a, chuan khamiah pawh khan mi tam tak chuanin a chiang thawkhat viau a ni te pawh an ti tawh a, engpawh ni se helai rawn zai kan chhiar tel leh hrim hrim ang. Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal an man chungchangah pawh khan an accused te zinga mi tho approver-ah an hman tak hlauh avangin evidence an nei tha leh zual thei a nih kha a rawn ti a, accused tan approver an tih te kha a rawn ti bawk a ni a, engpawh ni sela tun tuma IAS pa meuh ina hetiang anga huaisen tak maia a thu a rawn sawi ngam hi ngaihtuahna ti thui hle mai a ni. Chuan kan hriat theuh angin Happy Mapuii te, Pu David Sailo te, Pu Richard Vanlal hmangaih a kan MP thar te pawh tianin a tun hma ti mai ang hun kal tawh a ni a, khalaia thubuai chungchangah khanin heng an la khelh leih leih reng a ni a, chuan reilo te ah hi chuanin thu dik tak mai a rawn lang chiang dawn tih hi a lang sa reng tawh a ni. Chuan hei tuna kan hmuh hi nichina kan sawi tawh ang khan IAS Pachal a ni a, Pu Keria chu a ni a, ani hi a pa fing tak mai dik loh ngei na lo a ni a, dik loh thiam loh an tih ang chi kha a ni a, a nupui fanau te tan phei chuanin pa zahawm leh eng nge thlamuanpui awm hliah hliah ang chi kha a ni a, chu mai bakah khawtlang Mizoram tan pawha thil tha tam tak lo ti tawh lo duang chhuak tawh a ni a, chuvang chuanin mi tam takin a thusawi kha an ngaihven bik a ni. Engpawh ni se Pi Mapuii te a Pu David Sailo kan tih te pawh an ni vek a ni a, hetah Pu Richard a thleng pawn ah tun dinhmunah ngat phei chuanin an mahni thiamna ti mai ang an insawifiahna ang kha hmuh tur a la awm vek mai a, chutih rualin an inpuh tawnna te khatiang chi pawh kha hmuh tur a awm vek tih loh thei a ni lo a, amaherawh chu mi tam zawk chuanin eee hei hi lo dik zawk a ni. Hei a dik lo zawk a ni tih khanin rilru kha maw an rilruah khan decision mumal tak khan siam fel vek tawh te pawn a lang a ni. Chuan rei lo te ah hianin a dik lo na nana fel hlel na nana kha chu thu dik a rawn lang chiang dawn tawh tih hi Zoram mipui tam zawkin an rin dan a ni a. Amaherawh chu tun dinhmunah chuanin thubuai kal lai mek a nih vang hian mi tam tak chu an la insum tawk tawk a ni a. Ruling party kan tih te pawh a ni a, opposition lampang te pawh an ni vek a ni. Chuan tu pawh ni rawh se, a tu pa emaw mi hausa tak pawh lo ni rawh se, tah khanin engmah buaina a awm lo. Mi hausa pawh ni sela ram tan maw Mizoram mipuite tan thil tha zawk ni lo a, tha lo zawk dik hlel deuh an lo ti nih chuanin an tuar mai dawn a ni.